Hnama kan harhna tur kan chian a ngai, ziaktu Rev. Doctor Zai Chhawna Hlawndo, Chhiartu Lalropuii, Kar hmasa ah tute hi nge Mizo tih kan ziak tawh a, tun tumah chuan keimahni leh keimahni kan indo leh thinna chhan enge tih te kan sawi dawn a, hnama kan harhna tur chu enge a lo nih reng tih te kan ziak dawn a ni. Zofate hian thlahtu bul thuhmun hnam khat vek leh unau kan ni tih chu tuhman kan hai lo. Insawi danglam viau pawh tum ila kan ṭobulin an tlat avangin kan danglam tak tak thei lo. Kan ṭawngte chu lo danglam hret hret pawh ni se ṭawng pakhat aṭanga lo chhuak vek a nih tlat avangin kan inhrethiam tawn deuh vek. Hnamzia, culture, phei chu sawi ngai lovin kan inang vek a ni ber mai. Kan bona lo rei tawh lutuk avangin bo kan nih pawh kan hre lo va, kan bo dan leh bona chin pawh kan hre tawh lo mai zawk a lo ni. Tunah chuan fapa tlanbo te kan haw khawm tawh dawn avangin Pathian fate a hnam thlan hun hnuhnunga hnam siam a lo la awm tur. Pathian fak tur hnam, Psalm 200 na Bible in a sawi kha kan harh chen mek. Keini hi tu dang ni lovin chatuan hawlh tlang thuthlung neitute, Josefa tu leh fate, Josefa chhungte, Zofate kan ni tihah hian kan harh vek a ngai ta a ni. Kan pi leh pute khan Assyria ram atangin Europe lam lama kal lovin khawchhak thli in a len a, China ah an lut a, China ah kum tam tak an awm a, China bang sang siam hna rim takin an thawk thin a nih ngei a rinawm. China lalte khan sal chhawrin an chhawr a nih hmel a. Chutianga sal chhawra an chhawr avang chuan in leh lo mumal tak pawh nei lovin tlangah leh lungpukah te an chentir mai mai a ni ang. Ziak leh chhiar kan thiam lohna chhan pawh kha savun lehkha min laksak a, sakhua pawh nei mumal thei lovin min siam a, lehkha zirna school-ah kan kal ve pawh an phal lo a nih ngei a rinawm. Kan historian ten kan pi leh pu ten China an chhuahsan dan an ziak te ngun taka han chhiar hian China sorkar awh behna hreawm tak atangin a rukin an put chhuak a ni tih pawh a rin hriat theih a ni. A rualin tam tham takin an chhuat an chhuak lo tih pawh a rin hriat theih bawk. Kan pi leh pu te khan Lalpan kan tana a lo ruat lawk ramtiam, Promised Land, an luh dan kha a rilin a ropui hle. Engmah bul chenna tur nei lova khua an din dan te, lal leh upa te neiin rorelna fel tak neia an khawsak dan te, ei leh bara an intodelh dan te kha zir tham a tling. Chutih rual chuan kan hnam cho bul leh nihna an hriat loh avang khan an va kalna hnam ten an nihna an lo vuahsak ang ang hnam hming lem kha an pawm lo thei lo. China ram atanga lo kal kan nih avangin Kawl ho te khan Chin lai emaw Chin tiin min lo vuah a, Chin hnam awm lo mah ila Chin min tih miau avangin vawiin thlengin kan hnam hming ang maiin kan la hmang. Chuta changin kan thlang ta zel a, tlang ramah kan awm zel avang khan Bengali ho ten tlangmi Koki emaw Kuki tih hnam hming thar min lo vuah sak leh a, Kuki chi emaw hnam kan awm tihna a ni chuang lo. British missionary ten min rawn chen chilh a, Lusei lam thiam lovin Lushai hnam tih hming min vuah sak leh a, Lushai hnam kan ni tihna pawh a ni chuang lo. Pathian thuthlung kan pi leh pu ten an bawhchhiat avang khan bo chikimin kan bo kan tih tawh kha. Tuna kan buaina bul ber chu hnama kan chianna tur hnam hming inchawm tur ber kan hriat loh vang leh hnam hming kan put dan a dang vek vang a ni. Hnama kan harh tur leh hnam nihna dik tak hre tur chuan thlahtu bul hriat a ngai a, kan pi leh pu ten an thlahtu hming kha an lo theihnghilh hauh lo. Kan pu min thlahtu chu Zo a ni, Zova a ni. Yo tiin an ko thin, Jo an ti bawk thin. A thenin Zo tiin an ko bawk thin tiin kan historian ten an lo ziak kur ngei nguai a, chu kan thlahtu an hriat reng koh dan hrang hranga an koh thin chu tu dang ni lovin Bible-a thuthlung kengtu Abraham-a thlah kal zel Jacob-a, Israel-a fa duat ber Joseph-a, Hebrai chunga Yosef, English-a Joseph, kha a lo ni reng tih hi Lalpa hnen atanga ka dawn chu a ni. Thlahtu bul chhuitu ten Zo emaw Zova thlah kan ni an lo tih thinna chhan hi Joseph-a hming lam tawi emaw koh dan a ni. Zofate zingah kan pu ber hming putu pawh kan tam em em a, Zoramchhana, Zohmingsanga, Zothansanga, Zodinsanga leh a dang Zohming putu te hi an hming pumin kan inko ngai meuh lo, Zo emaw Zova tiin kan ko va. Kan sawi chhawn danah pawh An hming pum sawi lovin Zo emaw Zova kan ti mai thin. Hebrai tawng chuan Josefa hi Yosef tihna a ni a. Kan pi leh pu ten kan thlahtu chu Yo a ni an tih kha Yosef tih lam tawi a ni tih a chiang. Lam dan hrang leh deuhin Jo an ti thin tih pawh hi English-a Josefa hming Joseph tih lam tawi Joe tihna a ni tih hai rual a ni lo. Sap ho pawhin Joseph tih hming put pu ho chu Joe tiin an ko ve mai thin. Chuvang chuan kan thlahtu bul ber hming an lo hriat reng kha tu dang ni lovin Bible-a Jacob-a'n Israel-a a nupui Rakili nena an fapa Josefa an fa duat bik leh chatuan tlang chhip hawlh tlang tura malsawmna a hlan Josefa thlah kal zel Zohnahthlak Zokung atanga peng chhuak vek Josefa tu leh fate Zofate Zosuante Zochate kan ni. Pu Lianmanga'n Zoram hmangaihtu Lalpa tih hla a lo phuah ah hian kan nihna chu a chiang leh zual. Mizoram hmangaihtu ni lovin kan ram kan ram hming dik tak Zofate chenna ram Zoram tiin a lo phuah daih tawh. Harh ru Zofate harh ru, hnehna ropui kan chang thuai ang. Kan Pathian hmingin puanzar kan zar ngei ang khawvelah a lo tih kha kan harhna tur dik tak Zofate ah a lo ni. Kan nihna chung Pathian lo ruat sa ang khan insuihkhawm leh zai kan rel mek a ni. Zofate kan hnam nihna dik tak kum tam tak biak inah kan lo sak tluk tluk kha a takin a lo lang mek chu a nih hi. Hnehna ropui kan chan hunah kan Pathian hmingin independent puanzar pawh kan la zar ngei ang. Chutichuan khawvel zawng zawng Lalpa ram a nih theihna turin Pathian ram chanchin tha khawvel pumah kan hril dawn a ni. Pi Lalrindiki Khiangte Daduhin mawi tak maiin Aw Zofa i chhan harh hun chuan kan ram leh hnam min phel darhtu chi intihbingna hi sirah hnawlin Zofa hnahthlak zawngte lungrualin hmatiang sawn zai relin kan leng tawh ang a lo tih vawng vawng chu kan thleng tan mek a ni. Chuvang chuan hnama kan harhna tur dik tak, tuma phuahchawp emaw rawtna pawh ni lo, kan nihna dik tak chung Pathian lo ruat. Phungsang tam kan khual zingna ram ah hian tu kan nih reng hre lovin kan vak vai. Pian a zuapa tu a ni kan hre lo. Bo chikim in kan bo lo ni e. Tu dang kan ni lo Josefa tu leh fa te kan lo a ni. Fapa tlan bo te haw hun a thleng ta e. Lalpa fata ka ro luah tu te lo tho ru. Lal Krista Lalram a ding mek e. Pangti ka tam ti in ka lung ngai a. Lalpa thuthung bawtsia te i la hi. Hnam dang te up khuma sal a i ta. Lalpa lung natna tawp khaw ki chuan buai. Tu dang i hi pu Joseph tu leh sa te la hi. Ka pa tai mang ka thaw hun na tum ta e. Lalpa ta ta ka ko lua tu te hung thon Lal Krista Lalgam a ding zing hi. Pathian am tel zo suan te tho a hun Gam thiam zu gam tha ka lut pan ta hang Nam thu pi kho vel tan vang ding ta zo I tho di u o i din tha đi ngu Qua dang i lo zo sep tu le ta te hi hang e Ta pa tai mong te ki hun a hong tung ta To pa ta ta ko lua tu te suang tho wan To Jesu lal gam a ding ta e. Zo suan te hun hai non ke ni hang o milem biak nam kol bat khom alem lo Israel na subili da kagi Pathian lal gam le nam madi hiale wa dang i lo zo sep tu le da de hi hang e ta pa tai mong te ki kun hong tung ta o to pa ta go lua tu zhuang tho wen to Giêsu la gam a ding ta e.